Bangkok khopui chu tunai khovel changkang zela shelo kanom om love anei tur history le culture wang tele tunai a phei chuan mi pat mei chiat na lam hoya nuam tol du point na sa takin an pan chur chu renga abikin Europe khomol lama tangin tlo tuan nei nga em reng ti chu kan hre the ome ma se nuam tol le hadam na lam chau ni lo mun hlau om building sang nia an soite tlo du wanga zinlut po hi tam tak soi turanom ve boka tunruma hian Bangkok khopuya building lian tak tak hlui hlon to te chanchin ngai nom tak tak tele mun danga mi te kan ngai thla ho don ani sathon unique tower he building chhong somni pakwa zeta sang hi Greek Roman architecture ho in sakdan zul zui sakania Chorion Krung Road bul nai mo sakania Bangkok pui dai phe ma chuan ading therlu mai ni he building an saklai hian thalan ram chuan sumlama har satna na satakan to ka chu kumsang kha zakwa songko pasari kuma tomyam kung crisis anti khania he building hi soidan danga chuan ghost tower ti nia voini thleng hian mitam tak a building muchak shim alo zin hi anom rengani he building a thilthleng be chan hian kumsang ni som pasari khan the promise ti hlim chu siam lo ni to nge ni kha flima wang khan he building hian hriata hlo le zuala lau chung sia he building chanchin ngai ven tu po tam tak anom phani sathon unique tower hi kumsang kha zakwa som ko chhowela tang khan sakna tran alo ni to sum sen ngai za taru man po Thailand poisa bat makta duai sang khajaret la yatlingani a building an sakphung shim hi moile danglam bik a hun lai mil na chuan Bangkok khopui chei thei turang bera sakania Thailand ramin sumlama har satna an to chhota ka khan he building sakna an ho tu Mr. Rongsan Torsuan le Supreme Court President Praman Chansu te pokha anin bakka era parap renga Mr. Rangsan Khan Praman kha building sakchun zom phalna pek du tak lo wanga tha hian alo tuma wang khan an man tare ngani kha he building sakna za somriat lai an zo ton hnuwa an ram chuan har sana na men lo tun ma zong aya hun har sa an tok chhole ta zela an ram chuan leiban nga ema heti lai hian thalan rama building lian tak tak sakchun zom thailo zathum chuang lai an nei ani khotwal mi te ngai dana chuan he building hian abul hnai mai Yanwa temple chu ahlia tin an sakna mun hi man lai tang to thlan mola tan an lo man to ania wangin hetiang chanchin duam lo hi anei phan ya tam tak chun an ngai ani hetiang ngai dan an nei kan ta lan tak te hi antikreng emti chu kan shebik chi alowa ma se anrin dan hian na satakin akai shoi ti hriat na chu voin ni thlenga an hlau dana hian engemaw tak in zom na chu an nei ni na hriat ani kumsang ni sompali khan he building a chhong somli pathumna pindan pakhat chunga hian Thai photographer pakhatin mi pakhat ronga han chhar not maya chuta tang phei chuan he building hian soi chu akai tharna sale zuala investigation te nei ni hnuwa he mi hi Swedish khwalzin ni hriat engemaw wanga intihhlum ta ni nan hria hetiang chanchin tuam lo nei thar le ta ka phei hi chuan thu nei tulam chun na sale zualin ven himna hanti khawa minol pui angatlo phei chu phal hani talawani a building sakna a munin azirin khothlian mun nuam takani veite reng nen hetiang hian chanchin tuam lo tak tak nein ading khor ve lu reng don chu hani ta khi airplane graveyard thlona hlui hlon to anda khom thuk mai hi khwaljin ta hip tu ni pialama chanchin dang dai de mai anei le peka he mun hi soiram kam hen bulmaya omania henglai vela omte hian hetianga thlona hlui hlon to anda khom thuk chan hi an hrebik lawa then khat chuan he mun hi thlona che sulan da khom ni nan soya accident na boral te thlarau hian ala chen chil reng ni nan soi bok mitam tak he mun tlo tu te chuan thilpa ngai lo tak tak an ton fo to thu hi an soi thina kumnga vel yamta khan he muna hian runway beer festival an buat saya abua sai tu hi he mun nei tu hi ni in mitam takin an thil ton an sai rap thlak tak tak te
me mi ani thei be se wang le Bangkok mi cheng te tan tua le na tha tak ani be se in a hoi hotania ma se thil chu atum danang chuan akal ta tlat lo he huna thilthleng hi tarlan ni chi ro ma se he hun buat sai ani nuwa hian he mun po hi khar ani zui le ta nga la September ni som parok sang ni pasari khan Phuket atanga Bangkok lampana thlok chuak flight OG 269 chu passenger za somthum pathumpur chungna thlok chuaka chiatna rap thlak takan tok ta ni he accident a hian Thailand mi somthum pahni le foreigner somnga pariat anwa in mi somkuan borala an thlo chuani hian ruasuna sa in chuma jingna sa na chui tu te chuan an pilot te po training nei thalo le ton hriat nei vaklo an ni nan soi nge ni heta accident chau ni lo mun sang sanga accident po he muna hian da ani ta zela chuwang chuan chung mi thi thlarau te chuan he mun hi anna chen chil tareng ni nan soi ani Sally House Etchinson Kansas muna Sally House po hian soi neu tur chanchin dang lamanga hleya he in hi kumsang hazriat vel de sat to khania he na hian he mun lo cheng to thin Sally an ti thlarau chu ana cheng ve reng ni nan soi thina he in hi kumsang hazriat lai hol vela sat to khania soidan then khata chuan he mun lo cheng to Dr. Finian Adam doi siam en chin nan alo mang to thin ni nan soya he muna hian mei chela no pang tak Sally an ti thla chu mu ani thina thon thua chuan Adam lo wangin Sally chu Dr. Fini bula chuan aum ve renga Sally hian Adam lo na wang chuan hriat na lama po harsan na tok ni nan soi bok Sally chu emergency in zayania an zai lai po hian Sally na ti chu arak na sa hleya tin thisen tam tak a hlau boka a hnu loka Sally chu a boral tamai ni nan soi bok Sally chu he muna hian a thinge ti fin fiana chu aum lova tual chu mi ten an soi dana chuan he mun hi Sally thi na nge ni nan soi thung Kansas khopui tlotu te chuan hein chanchin nga tak mai hi tuan chang berte zinga mi alani ta zelani mi tam tak he mun tloto te chuan thilpa ngai lo tak tak an ton thin tho hi an soya mi then khat chuan he munan kal hian thisen chuak hian khopa khoitu mu thei si lo om ni te poin an soi bok heng mu thei si lo kutuar tu hiatlang puin mi pa ni zela a minga po the man hating ghost tin an soi thina a thi ma a mon hun ber kha mi pa ni mi o wangin thil ni thei tak po ni kumsang kha zakwa samko a khan thil pa ngai lo tak tak TV lama chua thin tu chuan he mun bi chian na hi ano nei do nge ya anua po voi tam tak he muna hian paranormal investigator te chuan a sang nge mti fiatumin ma anno la to thina ni House of Dead he in hi Mark Twain House ti te po hriat ani thina he na hian mi tam tak New York khopuya milang sar tak tak te hano cheng to thina anjinga chuan James Burman Johnston te chhungkaw po an cheng thina anni chhungkaw hi anni chhungkaw ina an chua san hnuah hian he in hian soise pakai chho tan ta ni kumsang khazaria somko pasari bel tang khan he mun hian a thalo lam hoi zonga soi hlo chho tana professional cyclist H Andrew chuan he muna hian no pang kerutlia khopina suwa kumthum hnuwa Mark 20 hriat a ming tak Samuel Clemens te chhungkaw chu anin vom lut ve le ta ni he munan chen lai hian an chhungkaw chuan thilpa ngai lo tak tak ton an neya nan tholai te le poimon ti lai te hian ani du bik nin an soya ma ka hi thlasang ti vela om ring lo tu ta zinga mi niya he inan thil to na tangero hi chuan thlarau lam thil hi alo om nge ni na hreve ta ni voi khat phei chu in chunga chuan thingtum chu a choi tu mu thei si lovin aron lut maya thing chu chuat la ya chuan a in ngat dop maya ava en chian chuan abul vela chon thisen chu alo om nuai mai ni na soyani kumsang kha zakwa samnga pasari khan jan bartel te chhungkaw chuan chena nan mang velea an chen hnu relo te tang hian thilpa ngai lo tak tak an tong ve tana achang phei chuan
ataksa mu thei si lo lim thla ringot mai hian an kalna pianga chuan azui ve zel nina soibok achang chuan anin chung mun kil khor dewa tang chuan marim danglam tak tak an chung kwa chuan an hre thina heng an rim hriat te hi an chawhme hing to vel ani an ring mai thina ma se chawhme te an han siam thar hlak po hian chu rim chu hriat tur chu om fo nin an soi kumsang khazakwa samriat pasari kuma heina cheng Lisa Nisbaum athi nuwa phekha chuan hein hian soi hi akaina sale zuala emergency response teams chuan Lisa nu hnena tang chuan call an donga apanu chu atholei theilowa tranpui turin aron nge nani team hobina anin anwa thlen chuan Lisa le unau pa te anu po tel chuan pa ber chuan alo soi sa hrep mai lo ni pa ber ming hi Joel Steinbach ania apa soi sakna pang chuan Lisa chu borala athi nuwa chuan an thenom te chuan anina chuan light phekwal zok zok le Lisa thla ni ngei tur in chung le apon vela atlan kwal chu an mu thin nin an soi Kalbeck House thlarau le hrang lampang tuipui tu tena an soi mai haulo tur te zinga mi chu Kalbeck House ni ome Kalbeck Chhungkaw hi kumzabi som pokwana lai vela Penetan Guisin Ontario Canada Chhungkaw om thei ber te zinga mi hania an Chhungkaw hian thanima nu le pa ber ba ka an fa te pakwanen heina hian an chenga pa ber Charles Kal ti hriat bok hi Penetan Guisin mayor ania an chena in po Victorian in sakdan zulzuya sakniin alar hle bokani nu ber Emilia Boral nuwa hian an fanu pa ber Mary chuan aunau tele in le lo en kol chu amo phurna nia Mary hian ngai zong te po nei vein pasalata na hian nei du ma se pa ber chuan adu pui lo vio ni nan soya Mary po chuan apa du sakna chu a hlo lo tial ni nan soibok anu a phei chuan chal chuan Mary chu aina tang chuan a chua tir hial ni nan soya kumtam takaliam to nuwa hian Mary thlarau chuan he an chena in hlui hi ana chen chil tlat an ti thina ni he muna kalto te chuan he na hian nu ber Emilia Mary le auna nu te pahni no pang taka boral te thlarau chu an mu fo thin in an soya anni pali chawlo po midang pali lai thlarau chuan he in hi an chen chil reng ni an soya midang pali te thlarau ero tu te nge an ni hriat an ni talowani Al Jazeera Al Hamra he mun ve thung hi chu mimal chena in nelovin kholian ve takania Red Island ti te point an soi thina iwei chimlam Rals Al Khaima an ti khopui bul mai om ni in rausan to le mox te hania ambul nai vela cheng te chuan heng huna te hian thilpa ngai lo tak taka thleng fo ni nan soya kumsang khazira somthum chho vela khan he khuwa hian sanghaman tu mi jahni vel anlo cheng to thina tuna chuan arausan hani to ni mi then khat he mun to tu te chuan chhun laia no pang in fiam thom ni om takte mi parwal sanghaman holam ni om takte le moksa tongtrai thom ni om takte hriat tura om fo ni nan soi Lemp Manson hein hi inu pato tak mai le chanchin nga takte zinga mi nia heina hian lem Chhungkaw zinga mi pathum lai mai chu anlo intihhlum to ni heina thlarawan mu thin po hi an Chhungkaw zinga mi tuimo ber thla ni nan nga ya hein din tu Adam lem chu kumsang khaza sari somko pariat khan Groningen Germany alo pianga November sang khazira somli pakhata chuan he hmuna hian ain beng bel thana sang khazira somthum parok vela khan USA a hena pem luta atira chuan thlai hna lam zorna dorin bulatran phota thlai pialama hian asiam chu beer le vinegar te azur le ta zela kumsang khazira somli chhowela tang khan beer siamna lama chuan en sorbing le zuala a beer siam chua hian hun lai chuan a ming than pui hle ani asum do na tan chuan in lian zo ka mo le zela to na chanchin kan soi me khi din ta ni William Zaihlum senior hi afa te singa upaberania kumsang khazare somthum panga khan Germana lo pianga kumsang khazare somruk pakhat khan US Army aluta August ni sang khazare somruk pahnia apa borala wangin US alet lea apa sum do na chu en kol chhunjom le ta ni
zaihlum pan sum dona in kol chung hian an mani el phak tu omlo khopin an company chu thang duanga kumsang kha zakwa pali January ni khat khan a thian thadek mai Frederick chu aboral thot maya a thian pa thina hi atur hle ni turani February ni som pathum jing lama chuan zaihlum pa po chu ama silai mang chuan ain kap hlum ve ta ni November ni sari sangkha zakwa pali tangin zaihlum junior chuan an sum dona chu aron en kol chhole trana sum dona in kol ma sangkha jare somko pakwa khan lilian ne nani neya kum sangkha zakwa pariata angin then leya anin then nuwa hian boina an to neu boina an to neu nuin an sum dona po chu ain kol chunjom hlei theilowa kum sangkha zakwa samhni chhowela khan dollar nuainga singriat le sangriat velin international shoe company chuan an leitani December ni somni pakwa sangkha zakwa somni pani khan bililem chu asilai mangin office ngeya chuan ain kaplum vele tani kum sangkha zakwa somni pakwa vela Charles lem hi heina achen vele ta ka chuan ani hi hein luatu nunung bel dot tu ni ta ani hi chuan banking le politics lam aron lu chil chhowa aina chuna uile achung te nu pa tu khat nen chuan chenga kumsang kha zakwa samli pakhat khan Charles chuan mithi huilam boi pui tu St. Louis Funeral Home chu lekha alo thon peka chu lekha chuan engemaw wanga alo boral ni chuan a thila ein thuam dan chu tidang lam lo tur le bual fai lo turina cha thlan muala ni lovin afama phum turin alo ngen lok diam mai ni kumriat liam hnu sangkha zakwa samli pakwa chuan ama le ma chu asilai mang tho chuan kap hlum ve le ta ni thu hnu chia polo nei maya me ni som sangkha zakwa samli pakwa hian karwang in lo hmu ni chuan tuma mo pu turanam lo ve keima le keima kain kap hlum ani e tin thu chu alo hnu chia diamani heina cheng mi pathum ngot mai an silai manga anin intihhlum hnuah phei hi chuan heina hian cheng anom chhunjom to lowa a chhevela cheng te le hein local thin te chuan heina thi to te thlarau chuan a chen chil ringa an mani po anin levela mu thei turin anin lar fo thin in an soini kumsang ni soma khan Atlantic Paranormal Society chuan he in Belgian na hi anlo nei to hemi convex September ni somni pakwa ti chu ghost hunter ti kha he ina an nei hi ni